Tun tum chu ka arte man chungchang vel leh ka enkawl dan vawiin ni thleng ami ka rawn tarlang dawn a ni. Tawh theih takin lo en leh hram hram ula, thil chiang lo leh sawi dik lo te emaw, tawng zawih lutuk te emaw, bengchheng lutuk te emaw lo awm palh khanin in lo hrethiam dawn nia. Original sound track ka rawn hmang tawh dawn a, a changin ka uite rak ri te pawh in lo hre dawn a ni. Lo en ve hram hram ru aw, ka arte bul ho hi duhawm ve teh mai nia. Vawiin hi ni rukna ka man atanga ni rukna a nia thawh tanah naktuk vawiin hi sunday a nia naktuk ah hian kar khat an tum dawn a ni dam chuan an vaccine ka hmuh theih chuanin an mit ah maw an hnar a thlawrh chi vaccine kha ka lei dawn a. Chumi hma chuan hei an thang khawp mai a kan en zuai a ni e chaw hi an heh khawp mai a bulb pahnih ka dah a mahse hei eh an bawm hi lehkha khawng hian a hma leh a pawnah a hnung leh eh a chhung leh pawn a ni chu ka tiang ka thuah vek ta a chhuatah pawh lehkha khawng ka dah a chungah sahar puan hi ka dah ta khuai dip nen. Eng ek te pawh hi ngah tawh khawp mai naktuk ah dam chuan kan thian tur a ngai ila ar ek tam deuh a dah reng hi hrisel lo chuan hming te hi an nei a hei Samantha te Miranda Carrie tih te an inṭawm dawn a ni chuan ka uite ah Charlotte tih kan nei tawh bawk a Mindy tih kan nei a hming hrang hrang an nei ang chu nakinah chuan rawn lian deuh se. Tunah chuan hriat hran an la har a a pah hi an tam hmel ka tia ka manah hian hlawmin a hei an hnung hi mum deuh kung hlawm mai a maw mi hi an la nel vak lo an la teh a nakinah chuan min nel leh vat mai ang uite te pawh hian an en thin a chang an lo luh khung vel a an seh lem hlei lo a an kal mut mut tan tawh ania an thang chak dawn ania an mawng te hi fual tan vitamin te pawh an ei thei tep tawh ang han lian deuh se vaccine ka pe dawn a ni renicat disease vaccine helai hi ka dah a bur a dah kha a ngai ania chutah kulikawnah doctor Zorama new new tech a keng hnai lo tuk a new tech tih tur a dawr hming chiah ania ka hre lo a ti doctor ania thiam lutuk mai tun hma covid laia ar ka vulh leh buk ka vulh pawh a damdawi ka lamna ber ania damdawi satliah ah hian an nei lo a bawngkawn velah chuan an nei maithei hei hi ka va lei vang vak a heng hi ti hian an mitah thlawr tur ania a thlawr dan tur thlawr khat thlawr tur a ni ta hei pahnih an inpe a ih hei hi pakhat hi ni sawmpali a mi tur tih te ania kan en chiang anga hei hi ka pe dawn a ni umm kan lo awm leh rih rawh se hei a huh bawk sia. Hei hi Raniket disease tih a ni ta damdawi vaccine a hming tak hi hei ka hmu thiam thei lo chutiang bak lo chuan not for only for poultry use only not for human use nia. Hei helai hian in hmu thei ang chu Raniket disease tih inziahna lai hi maw hei hi far khat an hnar a mawn mit ah maw kan phawrh ange aw. Tichuan ka thing tawh a ka vit ta tawh a chumi hmain hei permanent marker ka neih sa ah hei hian tih tawh piang kha bawm ah hian ka hung hrang dawn a ti thei tur ah ngai an mi tah tawp khat te tia Ow! Hey, in damdawi in damna tur hei na ka phone la dawn a te. Umm damdawi pek che aw umm an ta chhing khawp chu vang chuan. Hnarah te midang an ta chhing em em hnarah ka thlawh na te tihian hei an in kan thian fai a ka dah lut leh tawh a a hma khan chawbawm pakhat chauh kha ka hun sak a mahse tlem an lo hrawlh ve deuh vang hian chawbawm dang pakhat kan hung lut leh a tunah hian thenawma dawra remchang samrat starter ka pe mek a. A hma chiah khanin D Hughes kha a nia, D Hughes chu man a to deuh hlek angai ka ti lo a, engemaw rak lo vang khan ka lei a, tihan Samrat an ei rih ang a, Samrat hi chu rim hi a nasa em a maw, ah neitu tan pawh hianin ka ti vak lo a nakinah a chu tha dang tur ka la en sak leh ang ka tia, he then chu an hil a. Ni dang aiin an vun an hmuh hi pawr riau ka tia ka ngaih vel nge pawh ka hre lo a chuan mahni hi chu an than hi chu tha pangai kar khatnaah chuanin hei ka kut tum an pek chu a ni der mai a then chu pek lo te pawh an awm a a pa an tam hmel bawk a ni ka ui teh te hian lo phusa ve thei tawp a ar ek ei duhin Mizo ui tih taka a hma neitu hmasa te an ar ek an lo tlan nasa maw ngai an nei a an hel char char mai a ni hei rinkhawng leh tep tawh ang kha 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 in lu kha in lu kha in zuar dawn mi i lu kha i zuar dawn mi a hei hi inchungah ka ar ek then na kha inchungah te hian ka han hung a heng laiah chuan hung chi pawh a ni lo inchungah khian nisa a rei a. Inah thlai chin nan an hmang leh ang. He lamah hian hei ka pulipawt ho nisa ah ka la dah chhuak lo a tlaiah chuanin inchungah ka han dah chho ang a spinach te an nih saw a kha ni se. Vawiin hi February ni ruk a ni a kar khat leh an ni hnihna ang vel an ni chu hei zanlai a ni a hnathawk zo an chaw chaw ei tur kan vur belh a hei an phur thut a an muhil lai an rawn harh a chuan han chuk tler tler a ni hi a then an puar tan a tui an in a an tui in na hi duhthu sam lo a tihian lei hi an pir lut chho thei a an tia han tlan vel hianin ania chuan helaiah hianin ar vanduai ka ti mai hei inzi mar awr awr hi. Ka uite luh tum khanin a luh chilh a ka uite in a tum a nih ka ring a ke hi ti sil awng a maw chaw chu ei ve zel a tui te pawh in ve thei zel a mahse a ke hi a kal tha thei lo a ti khan ar hrik vei nge hri vei ang kha a ang tawp a mahse a ni lo tih kha kan lo sawi leh lawk a ni a ni maw ka ti hman a mahse ih a tha eng emaw ni tih tum a tum ni berin ka hria amah hi chu harh tha vek chaw pawh ei tha a ek pawh pangai vek a vaccine ka pek ni pawh khan enge ka pe tel vek a an zavai hianin vaccine an la vek tawh bawk a ni ranikhet disease eh khi a hmai te pawh englo thei ni kha a dam ve tan deuh tawh aniang a silh awnna. Khawngaih tlak awm reuh tawp a a chang hian a tui in tur te hi te hian ka hman chang hian te hian ka englo a mahse tui lo hal bik thin si lo a ama tui in lai ka hmu fuh tawh a a inthiar thei tho ka tia ka dah hrang lem lo bawm hrana han dah te pawh duhthusam a nia mahse bulb chhit tur lampanga wiring lampangah ka indaih loh vangin ka ti thei rih lo a ni e tihian ka mutsan anga hmuh tha takin zawh te tih velah buaina ka nei lo a sazu kan nei lo a tho pawh hei awm rih lo a ni tunah rih chuanin thlah khua te lo la vawt a tho hi an nghal duh tawp a ar han bul hi chuanin. An tui tih buak eng emaw an ek engah hian an lo bawm thin a tun hmain ar ka vulh tawh a ti mai ang tlem tlem a han hriat chu ka nei mahse hei an hri venna lampangah hianin tlemin inzir belh ka ngai a tiang te pawh hi ka theih ang angin eng nge chhiar tur emaw ngaihthlak tur ang chi kha ka ngaihtuah ka la khawm mek a. Ka ngaithla thin bawk a chhun lamah te hian tihian ka inzir ve zel a ni umm. Tun hmain ar kan lo vulh tawh thin a zo ar tih vel te leh broiler dang te layer tak hi chu kan la vulh em em lo a mahse broiler ka vulhna vel atangin tlemin experience ka lo nei ve ta a. Khang hun lai khanin enge damdawi te pawh ka pe tha tho a, vaccine tak hi chu ka pe thei lo a, a chhan chu lei tur mai awm lo vang khan mahse vitamin leh tiang thin lian damdawi ilo tih vel hi chu regular tak khan ka enkawl ve thin a tianga bawihsawm ngai leh tiang kha ka tawng ngai lo ni. Tun tumah erawh chuanin hei ka awmna ten a zir bawk a, damdawi han lei mai leh han vah velna te a lo awlsam deuh tak avangin a tha thei ang ber leh keimah theih ang tawkin han enkawl ve te ka tum a, mi ar vulh te chu tluk lo mah se mahni theih tawk a tia nun tihlimtu a lo awm ve hi ka tia kan ti ve a ni a, enge ka anpui dawn tih chu Pathian chungah a innghat a ni. Thahnem ngai taka lo thlirtu zawng zawng te inzavai chungah ka lawm em em a, new subscriber te pawh inchungah ka lawm em em a, video hi a tam thei ang ber leh tlem a, mumal nei zawka rawn dah ka inbeisei a, hun hi a har ve em a min lo hrethiam dawn nia. Video dang nei leh vat turah lo inngai ang aw. Bye bye vek ule.